America Romnea Căn trôi xe đom che Mexico MSA in Kazan, West Virginia Indiana Iowa North Carolina New York Georgia Maryland dẫu pha lên quang tin sẽ sang môi nó bao cân ta tên suy lung cần hoa nào anh xoay vui em America rong nghe ya căn trôi xe đom che mình suy khó MSA in Kazan, West Virginia Indiana Iowa North Carolina New York Georgia Maryland vacation đi khắp đó anh ấy hi sẽ sang môi nó bao cân ta kan suami mang be cuma sobrang dah putar palut. ni zan lama ka involve to huta khwa na anuam khop mai chung lama te ji men ki mo oma tu ilumin chi an te kan khen hotel hey ki chong sarina kan thenga a kot che he a fi ma ren khop mai tu hi mo tlang ram tui kan tiang kha nia a river terrace tia eta hen he kan thlen na hi Edgewater ti na ni so tui film khop mai khu tro sangai mu mi chen kola so a chụp thầy thua mà cái nào kal akal na om veka nuai kwan mo kal kong kala ma pokwan a moi sin he ti hian mo kal kong han ti dan vel te hi a fel fai se anuam kho ma ke sap cowboy ho in ang teu khom chau me a garon tilang le non ne nuôi khuôn khu kal kong breakfast mình khilai nga la ta ha thon na ne jing lam chu cheng kol koran tu ma cheng kol om em nuam he mai ma ole tu na kan zin na hi Smoky Mountain an ti mai a kan thenom lok Indiana thenom lok Tennessee ani angun hin nuam em mai a chu wangin million som pathum borvelin kum sang ni le som ni pathum khan an lo tlo to a he mun siam nan hian poisa tam takan seng a billion tam takan seng ani amaro chu a billion tam tak han la lut ve thunga tin hemi mun na thok hi mi sing thum chuang an tia tam takani mi sing thum chuang en nan mu tina alo nia khata tang an sum lak lu tele sarkar tax an pe khet lem lo le don ti riat maya tin ko chu gan waka tam tak hi chu Mizoram tan hian ko tu mai ngoya SkyPark kan ti chi te pe ke chi Mizoram han rem lu tu ki han ti ve thei la chuan Mizoram ate khian sum dam tak lak lu na tur ania
so car tan po sum tam tak ani dona mi pui te ta na police tin tourist an tam don chaw Mizoram ate po hei USA tang atlo hen tam tong tam dona heng ho te tan le hian anuam dona tlong nge khan chak dona chung tiang vel kalo suang tua thina tin tlarang in ti thaina mun kan ti don mi atiang te po kan vatlo a khang te kha idea that tak ania sum tam tak an la lu ta ti khan amuna video la kan oilo wangin hanin thil fia po har de lek mai thea amaro chu khang te kha sum a thlon lak lu ang deuh tho ania amun ma atul MC lo ti khan tourist hi em me tiang kan tlong chang te hian Mizoram ta hian kalo to ve thina kan mun mai na zir lo lom he kan ti thina maro chu mun ma tuna kan vatlo nang chi te poi tlang ram ani awang tak khan to kan chak ve thung ta ke ni hong hian tiang sam tang kara ania marsivi tam takin an to USA na la re emenia Smoky Mountain ti to chuan lam di ai li ya de taru ti lai ek thi tak mo ne Ari vel to nana atlau mena. lâu tiếng vàng mê lo mê Pista mo. Panen po de ha. Ai ko hin mo Khóc liền anh nha nó rồi tiếng in lui deuh hi an ti lui ania a lui kha an mu nom ti zong lo ni ve le te ni ho chu ni se za thing e mai kan ti mai the ma ro chu atianga man lai ziang deuh kha an thong du wang ania mi mit te na tu ring thi an zong ani ver mai te na kha chunga hian tlai lama phei chuan ke kal kan ni deuh zoka motor ro hi chom deuh renga tin motor car ang chi te hi ama khop mai kho chung da hi
chuan hon an pek ang chi te le engine han ti rik vak ang chi te USA cha rem lo anga ngai ne amar cha he khua hi chuan a lever ring em hian rapati hian dun he ni right mai ni kho chua hian ama puling let kho mai Voy a dile, vamos a tener, voy a tener. Hey SkyPark kan han chuang chho kha ania a hmuna hian kong zat ve a hian min chuk tir nge kan han tuma te chuan canteen kan tiang chi kha ei in zor ran kha lo oma chuta chuan tu po han lut ta ni chuta chuan poisa tam tak ani ho hian an lo luta hun rei vak lo kan duang chen kha he tlang sang hen kan manga hun kan manga te chuan kan ei duang chi te kan ei zawa kan han wak chawa chunga te kan leng chawa chumi nuwa chuan kan chuk le ta kan chuang thale ani Hola. Okay. Hala, video lah. So, ano nga, ganito sa Lahaw. Lawa eh lawa Ano mo puno? an project hian la zo bik lo ani bo e chung berania asang ang reng to khop mai he an project an ti dan tur
อันนี้เงี้ยยังไงมวยโดนครบเป็นสอดชวนบ่ปอยสาเหตุอันนั้นลุดนั่นสังตังไอ้เตียงไอ้ตั้งรำมันตาไม่รู้รำมาพอเห็นตีดูส่วนนั้นตีเวทีวิวโดนไอ้เตียงอัดตั้งให้ตั้งสร้างรถตุกันไอ้ตาบ่สุ่มเลยพายอมชวนไอ้เตียงสกายพาร์คบางทีตีเวทีวิววังสุ่มหลักลุนั้นก็ปุยครบไหมกูเลยหลังตั้งเวกราบผมเวลเลยPumpkin. Those big old fake pumpkin. ép bảoว่าเงำเวสให้ก็เก๋ก็โดนโจกันเปะหลอนฉวงเฮ้ยอะไรเฮียนทรัมป์ตีลิ้นอะไรแล้วมาพอflag how here zat bantanya 완전 딱지로 됐어 tàu phê hay là phải để nó có phải hệ ống lên nha hay papa hay vậy làm gì lấy nó papa vậy làm gì mà anh em sao